Chibai ule, vawiin nun kawng hruaitu atan Pathian thu taimak chhuah rawh tih kan ngaithla dawn a ni. He thu hi tunlai atana thu pawimawh tak a niin ka hria a, Lalpa nen kan inpawlna atana kan lo hmang leh dawn nia. A hmasain Tita bungthum chang 14 thu hi ka lo chhiar leh anga uluk takin lo ngaithla leh ila. Kan mite chu tlakchham an neih ngai loh nan hna tangkai thawka inhmang reng turin fuih la, an awm mai mai tur a ni lo. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Eng kawngah pawh taimak hi a pawimawh a ni. Mi taima chuan mi thatchhia inthlahdah tak tak te hi a hmu thei thin lo va, mihring nunah hian a lo pawimawh em bawk a ni. America President Abraham Lincoln-a khan taimakna hi thatchhiatna hmelma, a hmei a pa puitlin leh puitlin loh lanna darthlalang a ni a lo ti a. A dik ngawt mai ti rawh u. Taimak leh taimak loh hi kan puitlin leh puitlin loh enna darthlalang dik tak a ni. Darthlalangah chuan kan hlimthla dik tak a lo lang thin angin kan taimak leh taimak loh hian kawng hrang hranga kan puitlin leh puitlin lohna kawng a tarlang thin a ni. Nitin hna a rinawm taima bawk si, mahni hna pending lova thawk zo nghal thuai thuai thin te hian anmahni phur an inti zang a, hmabak nei lovin an inti zalen a, an taimakna chu mipui tan an tangkaina a lo ni bawk a. Sorkar office dawra nilen te hi a har lo viau mai. Hun hlutna kan hrefiah ve zel a. Hmasawnna kawng kan zawh zel niin a lang a, a lawmawm tak zet a ni. Chutih lai erawh chuan mi taima tawk lo te avanga office dawr kawnga hlawhchham hlawhchham te pawh hi a awm thin a. Chutiang chuan laiking pawnpui tah tur sawi anga Mahni hmazawna hna invalh ve ti puitling tak tak si lo, chutiang mite pawh chu kan awm thei awm e. Chung zawng zawngah chuan taimak chhuah hi a pawimawh a ni. Pathian rawngbawlna kawngah te hlei hlei hian taimak a pawimawh a. Taimak chhuah hram hrama chhung inkhawm han tih hram hrama han chelh nun hram hram te hi a pawimawh em em a. Ṭan mar hi a van pawimawh em? Mahni chhuṭi kan inpe leh tawp zel a, chhung inkhawm neih hram aia tih loh hram dan te ṭhenkhatin an lo dap a, Sunday School kai hram aia chhuan lam tur te kan dap a. Chutiang ang chi chu kan ni em? Chung lam khian chhuṭi ringtute hi min pe ngai tak tak lovang tih hi a chiang a ni. Inthlahdah hi nuam deuh turah kan ngai em? Ringtu nun hian zalen inthlahdah a ngeih miah lo a ni. Mi inthlahdah nuam deuha awm hawr hawr an vang a, an inthlahdah hian an chau zawk daih zel a ni. Inthlahdahna te, thatchhiatna te, Kal penna te hi helna te nen hianin a vaiin Lalpa huat zawng a ni a, Lalpan a mi hriat tawh te hi chu tuarna hmangin emaw, eng emaw hmanraw hmang hianin min au ei leh tho tho thin a ni. Pathian thu kan en chuan Lal Isuana zirtir te a koh pawh khan Petera leh Andria ten len an deng a, Jakoba leh Johana ten len an deng bawk a, Mathaia pawh chhiahkhawntu hna buai takin a thawk a, Pathian hianin thatchhe tak tak te hi a lo ko ngai lem lo a ni. Hman deuh khan kut dawh nen kan intawk a khawlaiah pawisa min dil a, tichuan pawisa ka han pe a, lak tuma a kut a rawn phar chhuah chuanin a kut lehlamin sahdah a hum a lehlamin kuva a hum bawk a. Ka rilru te ten chuan aw kut dawh in ti hian i vak a, kut dawh leh zel in zuk leh hmuam chi khat mai ni lo in han ti ve leh zel mai bawk si hi chu aw ka ti rilru vawng vawng mai. Chuvangin kawng engkimah tlak chham kan neih loh nan hna tangkai, tisa hna leh lal rawngbâwl hna te, ram enkawl hna te thawkin inhmang che reng ang u. Tita bungthum chang 14 ah hian ringtu chu An awm mai mai tur a ni lo tiin Pathian thuin min fuih a ni. Thir pawh hi a awm mai mai chuan a tui ek thin a. Kawpza tih chet ngai loh te pawh hi a sak ṭung mai zel a ni. Lalpan mi awm awl lutuk a hmang ngai lo va, hna ṭangkai thawkin kawng tinrengah taimak chhuah ang u. Kan tunlai khawvel khawlum lutuk te a boruak hrang hrang kan bengin a hriat kan thinlung luahtu avang te hian kan thinlung ngaihtuahna te a chau thin a. Amaherawhchu chu chu inthlahdah nan hman ngawt tur a ni chuang lo. Hna tangkai thawk reng tur kan ni a, chutiang ang chuan taimak i chhu ang u. Kan inthlahdah loh chuan Pathian thuin a hun takah kan inthlahdah loh man thawhrimna rah kan seng dawn tiin min hrilh a ni. Lalpana thu kan zatan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu tukinah hian minute ruk lek devotion tawi te kan han hmang leh a, he thuchah hi ngaithlatute zawng zawng tan khawngaih takin mal han sawm leh la. Lalpa, kan nunah taimakna thara kan nei leh theihna turin thlarauin nangin min ti chak la min hruai ang che. Min chhandamtu kan Lalpa Isua hmingin kan dil e. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Ni leh nuam leh vek ule.